Ola thi tu te masain ka lo lom le vek chuwa thu chu ma chuan Mizoram News sinaron taran hi kan soi le dorani savom kha ka ani anrin thuan on ta lang rupania hei hi April somni panga nemin lampang da nei le minis somni panga a aron chuak kha dia pang ni se ei zol sa huwa tanga savom chuak kha chu kan shevek to anga thli le ruwa tikhanin na sa takin aron thoka tikhan thingkung ruwa lon lemin a chuak kha ne voi ni thlengin hmulani lawane News sinaro tarani kan sieranga chu kan soi chho zui dorani Conservator of Forest Aizawl Wildlife Division chuan sarkola rati chuakin Aizawl Zoological Park atanga savom chuak chu ka ni nge ya hriat ani thu le poi khoina hmuna thisen chu savom thisen ani nge yem ti hriat na ta laboratory a endik turat hon ani thu tar lang aron tia hai engpon isela thisen chuak a om ti po hriat ani a chuan chu laboratory a khanin endik tur khan thisen khan la ania pon isela nia zoologist lampang te le mi thiam ten an zon ngun dan nge to chuanin ka ani ngai po rin om hle mai ni chuan news ina aron ta lan he kan share zela an soi zui don ani ni so pani thali san isum ni pali a thu chuak kan siam to ang khan aizo zoological park atanga savom chuak chu sahuan area pon lama a om to ti kan hriat tir chu a hnu thui zui zel ani a ni som ni thali san ni som ni pali in rin ni zandar so pakhat khan lungver peng thlen ma tui khaw thabula khuan motor tlan thla chuan a kong kan tum chu tokin savom hlau thawng chuan kong chhak lam apan chho le ti report don ani hamizing vek dar ni le chan ve hian sairang si mui rail station sak lai mek chhak lama savom hian thawm ani le ti report don ani aron ti nia poni se hei a thawm an hriat hu report khani deuh maya ni som ni thali sa ni som ni pali in rin ni zanda som pakata an hmu hianin a thawm khania chon helai apo hian dar ni le chan ve a hianin hemi zinga hian sarang si hui rail station saklai mek chaka thawm hrit ani han tia ama kha an hmu le kha chun soitel lawani engponi se savom thawm chu ramwak thang chuanin an hre hne hle don ti po a chiang reng maya tun thlenga ama an la hmu lo wang hianin a engemaw chuanin ngei that lo na ti lo nei poni se thil om tak ani ti chu chiang reng ani abikin ei savom ngat phei chu nung cha hum hal zinga phei chunin alang sar ber zinga min nia sakai kan tiang chi phei chu chiang sa ania chu wangin tun tuma sa huan atanga savom chuak hi thu nei tu lampang te le enge ho tu te lampang hianin an la hmu mai lo wang hian an ngai a tha to lo ani chonei thisen chuak te hmu nia hi savom thisen nia rin te pon ni bok ani chu tiang chu ani nuka tun tuma hian he savom chuak hi ka ani nge ni lo ti te nu chu rei lo te a hianin proof thei ani ngei po bei sei ania ka alo ni phei chuna kap tu te kha dan ina a khuwa khir ani angin thiam lo chan tir tur ani dor ani report bo zui hian forest department Aizawl wildlife division staff te ba ka hian atuk ni somni pakhat thali sani somni pali pathian ni hian dam patai ga reserve le thaurang tlang wildlife sanctuary al wildlife guard ram sa zeizi a hrechiang bik le sanu chui thiam bik te cha in savom an hmu ni a an soinat lai te chu lu chuang hal nei in a hnu te an chui zui hal ani hemini hian ama tak hmu ni lo ma se a hnu thar ni nge ya hriat te chu lungver peng thlen ma tui ko tha chak lama hmu ani bok ani ti chu ni somni pani thali sani somni pali po hian ni leng in chui zui zel ania tlaidar nga le chan ve khan savom hnu an chui top na rama hian savom thang kam tuma staff te anin bot sei mek la in mau hmuna thisen bua hmu anita ani asira nang hlaina te hmu ni in savom hi ka ani rin na lian tak mai ania hemi zan ve khian staff te chuan thisen an hmu na lai ram hi kal khan hrang hranga changin tleivar in an huala staff ten khatin a chhunga lut chil in an dap chuak ngal vek bok mase asa emo asa chan na nei om engma hnu ma emo mun ani lawa mi hring rin hel tur po tuma man chho an ni lawa ron tia hemi chungchanga hian sarang police station a FIR thelu ani to aron ti bok ani bune sa he ho tu lampang sanu chui thiam lampang te ti khanin mi thiam te anan punania chuan hemia an thisen hmu te nang hlaina an hmu te nu ma an hmu tang hian savom hi ka ani an ring tatlat mai ani chu ka alo ni tak tak phei chuan soyang khan a thin rim thlak hle maya natina thunai tu ten alo hmu emo a chin hrenom chuan tin phone number te ron da thlap khania khating ani laya tianga lo kapa asa ten lo chan emo khating an lo tin ani ngat phei chuan
ati tu man chu ani chuan ati hil ti sulman hi a mu nge nge angai do ani chuan hei hilakan muang hianin tuma mihring hanrin hlel tur po an man chua lo thu anon ta lang bawk ania chuan police station sarang police station FIR an the lut riap ania poni se ka ani chuan a poidon hle mai ni sakai te savom te tiang sajuk kan ti te po heram sawang tak ania sanghal kan ti te engemaw hei sa zo kan ti te ang te chu atam hle mai ani na taka chuan chuan tu tuma savom hemi ka ani an rin na athisen an mu te nu ma engemaw an song bol na nu ma ni om an mu mak deuh ho po hi ani lawe ani eti ngot thei po ni lawe ni chuan hei thunei tu te hianin an la chui mek zela tuna chuanin police station lampang te police lampang te aron chedon ania relo te an chui chok tura ngai la sahuan en tuma a in buat sei tam tak po khai hemi savom a baw wang hian mi tam takin tuna hian tun thleng hian an lakal ngam lo ani thunei tu te chuan an sahuan chu han hong to ma sila enge savom hi mu ala nei mi lo wang khan mi tam takin an tlo ngam lawa chuan tun thlengin kal lo te pon la tam hle mai ni chu tiang chu ni wang chuan thunei tu te hianin thu dik tak han chui chuak wat sila ti hi Mizoram mi pui tam zawk ina kan be seina ania ngatinan ka alo ni ngat phei chuan ati tu kha rang taka chui chua dan anga hrem kha an phut na sa hle boka chu ti rualin drone phangten an zonga ti khan zoologist te mi thiam tam takin chu wang chuan mule wat sila ti kha mi tam takin an be sei boka ni poi khoina hmuna thisen hmu te hi MZU Biotech Laboratory ya fin fiatura pek to ani mawa thisen kai hi mihring kut atanga kai niarin hlel ani hei awang hian forensic AFSL Science Laboratory lama fingerprint analysis ting hal bok ani aron ti bok ani heng te ni wang hian savom nu hi staff ten ngor takin an la chui zui zela DNA test result ha mek hi a result azirin malak dan tur thu thar rele tur ani zu sahuan atanga savom suak hi athom emo lo mu kan omani chuan arang lama forest department official te hriat tir turin mi pui kan ngen non le ani tin Wildlife Protection Act 1972 nuaya savom te hi schedule uana da an ni angin alo kapimo asa lo chan kan omani chuan an chunga dan anga malak ani ang ti kan ir hriat tir ani e WPA 1972 section somnga pakhatin asoi angin lo ti hlum emo asa lo chan an omani chuan kum thum atanga kum sari thenglung in tan theina ani ti kan ir hriat tir tel boke aron tia helaya poi khoi theina shrem theina dan te poi hei kan hriat chian hle ngai WPA 1972 section somnga pakhat a hianin savom lo thate mo asa lo chan no mani chuan kum thum atanga kum saril thenglung in tan theina ania chun helai achunga hian Wildlife Protection Act 1972 nuai hian savom hi hum hal tlat ani boka schedule uana da ani thuron ta lang boka nia chu tiang ani wan chuan savom te tunami savom bau po hi ani mai thei le mundang thingtlang mundang ate po lo ka a khatenga du dan dana asa te lo suwa sam khadana ya phalmi lawani engpo ni sela tunchuma savom bau hi lo tha ani emo ka ani emo chuan ala mulo ani pon news tharlam kan mule zel tura ngai la be sena nen ala dam ngei po kan ring bokani